Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan kan buai fo na a pakuana tur atana dam thlak hlelhna kan neih loh laiin tih thupui kan zir ho leh dawn ang a. Pathian thu Samuela pahnihna bung khat changkua hi lo chhiar leh hmasa lawk ta ilangin tin ani chuan ka hnenah ka kiangah hian lo ding la, mi han that teh mai, ka la nung ting a, mang anna in mi tlak buak ta si a, a ti a tih thu kan hmu a ni. Hei hi Israel te lal Lalsuala chungchang a tawngkam a ni. Lalpan a thu kan chhiar te malsawm rawh se. Amen. Hei ka aw dik lo deuh hlek a, tlemin ka aw chhang a, ngaihthlak ka hriawm deuh mai thei a, in lo hriat thiam kan beisei a. Kan lo pian hianin eng ang harsatna in nge min hmuak tih kan hre lawk hauh lo nain beiseina nen hma lam kan pan vek mai a, tiang chuanin kan thinlungah hian tum neiin kan lo sei lian thin a ni. Ringtu leh ringlotu pawhin he khawvela kan lo pian tawh hi chuanin harsatna kan tawk vek a, Kristianna hi harsatna pumpelhna kawng a ni lo va, harsatna hnuaia kawng dik min kawhhmuhtu sakhua a ni tih hi kan hriat a pawimawhin ka hria a ni. American missionary David Breitner-a kha kum 29 mi chauh niin a thi a, a rawngbâwl hun chhûng kha rei lo mah se la, a rawngbâwlna leh a nunah khanin harsatna hlirin a bawh khat ve a, rei pawh dam lo reng a ni. Ani khanin ti hianin a sawi a ni, Nun hi sâng khat nei ta ila, a vaiin Pathian hnênah ka pe vek ang a ti a ni chu. A chhan chu khawvelah hian harsatna te, manganna te, i pikna te kan tawk thin a, chuvang chuan hringnun awmzia a hria a. Nun nawmna chu Pathian kuta tluk luh a, Pathian hnena inpek mai hi a ni tih a hriatchhian vangin he thu hi a sawi a ni. Sang khat pawh nunna hi nei dawn ila a vaiin ka tan ka hmang lovang, Pathian tan ka pe vek ang a ti a ni. Vawiinah hianin kan hriat atana pawimawh ka ti em em chu nun hi a harsa tih hi kan hriat hnu mah ni se nun hi harsa ni tih hi inhrilh nawn fo va ngai. Nun hi a changin a tluang a, a changin a harsa a, a tlangpui thu a lakin rilru hahna leh taksa hahna hianin min ti rim tawng thin a. Nun hi a harsa zawngin kan thlir tam zawk hial mai thei a ni. Ngaihtuahna te hi a dik zawnga hman te hi har em em a, a dik lo zawnga hman hi awl em em thung a. A zam zawng leh a kawi zawnga ngaihtuahna han hman te hi awl em em thin a, lu hai map zel thin a ni. Taksa pu mihring kan nih avangin na thei mihring kan ni a. Rilru hahna chhan hrang hrang kan nei a, khawlum pawh sawi hleih theih loh a, dam chhung khawsak mamawhna avangin colony chhuak chhiarin hna kan thawk a, kan thawh chhuah sa siam leh a ngai a, tiang chuan chhungkaw boruakina a zir loh phei chuanin chaw ei te hi tui lo va, stress nasa takin kan nei a, anxiety ah te a kai a ti khanin thintawt up up chang te. A thaw hah mai dawn a hriat chang te, panic attack an han tiang chhi te pawh hi kan neih zauh zauh chang pawh awm ang ka ring tlat a ni. Tiang chuanin hlauh kan lo nei chho va, a kan mu tha ngam lo va, tiang chuanin kan hah dam hlei thei lo va ni. Harsatna leh rilru hahna inbelhkhawm chuanin nun hi a ti harsa em em a. He thil hi buaithlak khawp mai. Bible-a depression eh kan tih ang hial lo tawk ve tawh Pathian ṭih mi Job-a chungchang aṭang hianin tawite he he hringnun hi engtinge kan hmachhawn ang tih hi kan thlir a pawimawhin ka hria a. Job-a bungthum chang sawm pakhatah chuanin engatinge chhula ka thih loh Engatinge pumata ka chhuah a ka thaw a tawp mai loh? tiin Jopa khanin a rilru hah tawng khawng avanga dam a thlak let loh thu te hmanah khan lo thi daih i lang tha zawk tur tih ang ngaihtuahna te kha a lo nei ve nih chu. A sawi zel a bung sawm chang sawm pariat leh chang sawm pakua heti hian a sawi a ni. Engvanga chhula tamil a chhuak nge i nih? tiin Pathian hnenah zawhna a zawt a. Tuma hmuh hmain lo thi tawh ila, awm lo mai ka ni anga, chhul ata thlana lak ka lo ni mai tur tiin a beidawng aw kan hmu zui zel a. Tiang chuanin a nun kha a harsatna tawk nasa em em mai a. Tiang chuanin Jopang hian keini pawhin harsa tih hi kan ngah em em, nun hi awlsam lova harsa em em a kan struggle vek thin a ni. Lalsuala meuh pawh khanin hliam a tawh lai khanin Amalek tlangval hnenah khanin, Ka kiangah hian lo ding la, mi han that mai teh, ka la nung tinga mang anna in mi tlak buak ta si tiin dam aia thih a thlakhlel tawh zawk thu kha a sawi hial a, chutiang chuan nun hi a van harsa em ti rawh u. Chutih lai chuan thih hi awlsam em em thung si a nih chu. Mihring nunna lak hi awlsam em em mai a, thih theihna hi a van tam em. Hring nun hi ngun taka ngaihtuah chuanin a ral ṭi ru riau mai nia mawle, fimkhur pawh hi lo ngai khawp mai. Mi tam tak chuan nun hi harsa an ti a, hahdam zawk dawna an hriat avangin anmahni nunna tihtawp hial te pawh an hreh lo fo ṭhin. Chutiang chuan nang pawh i lo awm ve fo tawh mai thei a ni. Hetianga rilru kal sual hi mahni inkhawngaihna avang te, harsatna kan tawh mekin min delh rit tawh lutuka kan inhriat avangin tlin tawh lo nia inngaihna kan nei thin a. Chu a zam aw chuanin nun thlakhlelhna a la bo thin a ni. Kan hriat reng atana pawimawh chu nun hi a harsa kan ti a. Thih chu nuam zawk dawna kan ngaih lai hianin Krista lova thih hi dam a harsa kan tih ai khanin thih hnupiah lam hun hi a harsa fe zawk dawn tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni. A dawt leh ah chuanin nun siamtu hi a zahawm em em a, a anpui a siam kan nih avangin hring nun hi kan zah a ngai, kan hlut a ngai a ni. Vawiinah hian he thuchah tawi te hi i lo ngaithla a nih chuan nunna zahawmzia leh a hlutzia hi han ngaihtuah nawn leh teh. Lady Diana, England monu a thih lai khan tihdam leh theih ni se lang chuan England ram sorkar khuanin a enkawl damna tur sum hi chu an nei lutuk a ni. Sum chu awm mah sela nunna erawh lei chhuah theih a ni ta lo. Vawiina khawvelah mi mang ang leh lungngai, Aw, a van mang an thlak em? He natna hi aw, a tihdamna tur damdawi hi awm selang chuan ka sum zawng zawng pawhin ka lei mai tur tih khawp hiala natna ṭihbai awm tak tak veitute khawvel an tam em em. Nimahsela, an hausakna, an millionaire, an billionaire sum khanin an nunna kha a lei chhuak thei lova, an thi zel tho a nih chu. Khawvel sumin a lei theih loh nunna hi a zahawm em em mai a ni. Heti zawng hian kan sawi tiang, nun harsa kan ti a, mihring nunna hi Pathian siam a ni a, a tawp thu ah pawh a siamtu thu lo chuan keini hian pawi kan khawih thiang lo a ni. Nun harsa kan tih avanga mahni nunna lak hreh lohna chutiang thinlung rilru kan pu anih chuan khawngaihin hei hi ngun takin lo ngaithla ang che. Pathianin a anpuiin a siam che a, Pathian anpui ngei a siam i ni tiin Bible-in min hrilh a. Chuvang chuan Ravi Zachariah-na a sawi ang khan Pathian anpui nihna neitu chunga kut thawh hi Pathian a anpui nihna neitu Pathian hmusitna a ni a. Fimkhur a ngai ni, fimkhur rawh aw, fimkhur ngei ngei ang che. Nung ngam khawpa huaisen hi a men khawp mai. Jopa chuan thih chak zek zek mah sela, ngun takin a han ngaihtuah leh a, a fa sawm zet a sun a, a hausakna zawng zawng a bo zo va, a taksa ah panna em emin a bawh khat a, A nupui lah chuan i Pathian sawi chhiah la nang pawh thi daih rawh tiin a lo ti ve chhen bawk a, a tan khawvelah hian nawmna awm lo. Nimahsela khati chung chung khan amah pawhin dam thlahlel lo hial mahsela chung harsatna la kiang theitu Pathian lam chu hawi ta a, a lu sunna, a sum hloh zawng zawng, a nupui tawngkam chhia zawng zawng, A tawrh a taksa, a taksa a tawrhna zawng zawng chu theihnghilhin Pathian engkim ti theitu chiah kha a ngaihtuah ta a, a rilru dik zawngin a han pek chiah chuan heti hianin a rawn sawi ta, E khai, Lalpa, engkim siamtu, engkim bul leh tawp i ni. Chuvang chuan heti hian Job-a bung 13 chang 15 heti hian a sawi ta a ni, Mi tihlum hial mahsela amah chu ka nghak che vang a ti ta. Thih chak zek zek dam thlahlel tawh lo Job-a chuan engkim ti theitu Pathianna a rilru han dah ta a, a lusunna ah, a sum hlawh ah, a natna ah a thiante tawngkam ti hrehawmtu ah a rilru dah tawh lovin Pathian a rilru an dah chiah chuan Mi tihlum hial mahsela amah chu ka nghak che vang a ti ta a ni. Chuvang chuan nun harsat em em na khawvelah hian nung ngam khawpa men nih hi kan tum a ngai a ni. Hring nun hian challenge tam tak kan kawngah a rawn dah thin. Chumi hmachhawn tur chuan mihring huaisenna leh chakna leh theihna hian a tlin thin lo vangin vawiinah hian nung ngam lo te tan Thihna piah hi a hlauhawm, a huphurhawm fe zawk tih hi kan hriat a, kan nunah Pathian kan sawm luh a pawimawh a ni. Vawiinah hian i hma lam hun emaw, tuna i dinhmun mek avang khan i beidawng a, thih chak rukna i lo nei fo tawh thin a ni maithei. Thih mai hreh lohna thinlung i lo nei tawh a, i lo chak ve zek zek tawh thin a nih chuan, Nung ngam lo te tan hian thihna piah chiah hi a huphurh awm fe zawk tih hi ngun takin lo ngaihtuah ang che. I harsatna vanga, i rilru natna vanga, i hrehawmna vanga nung ngam lo khawpa dawih zep i nih chuan he hring nun tan chhiatsan zawnga a pumpelh kawng zawng zawnga i tlan a nih chuan A nuam zawk tura i ngaih, i taksa chunga pawi i khawi a nih chuan a piah chiah hian a ai hrehawm zawkin a hmuak che tih hi i hriat ngei ngei a ngai a ni. Chuvangin vawiinah hian hring nun hrim hrim hi a harsat avanga beidawn ngawt tur a ni lo. Mi zawng zawngin chu chuan hmachhawn a ni. Enge vawiinah hian min beidawn tirtu, enge nun hi min peih loh tirtu, enge hring nun hi min hlut theih tir tawh lotu tih hi zawn a ngai a, mahni kawng kan lo zawh tawh thin te in en let leh nachang kan hriat a pawimawh a. A siam that theih chin te siam tha ila, a siam that theih tawh loh chin a lo awm tawh nih pawhin chungte chu a nihna anga pawm ngam a pawimawh a. Chhimtir mah a mei an sah bun tawh hnuah pawh a nunna humhim tura puk thim a hriat ngai loah a tlan lut ngam a nih chuan vawiinah hian nung ngam lo khawpa thinlung lama dawih zepna leh harsatna pumpelh chakna mihring thinlungah a lo awm a nih chuan sual avanga hliam i lo nih tawh chuan Kan himna leh kan damna kawltu kulhbing Lalpa ah hian tlan luhna chang kan hriat ve a pawimawh ang. Vawiinah hian kan nunah Pathian sawmna chang hria ila, Pathian tel lova mahni chauha nun hi a hahthlak a ni tih hriain i sim ang u. Pathian tel lo nun chu a khuahar thin a, ruihhlovin a hnawhkhat thei lo, Nawmchenna in a hnawhkhat thei lo, sex in a hnawhkhat thei lo, sum in a hnawhkhat thei lo, khawvel milar, millionaire, beidawng an va tam em? Sawi tur a tam lutuk. He boralna kawng atang hian nunna kawng Isua Krista hi thlang tlat ang u. Kristianna leh piantharna hi harsatna chunga thlawhna a ni lo, a pumpelhna kawng a ni lo va, a sut tlang theihna tura Pathiana chakna a ni zawk a ni. Chuvang chuan. Lalpa Isua Krista mite chuan thihna hmun khawvelah hian nun nawmna an tem thin a, nunna neiin, nunna chatuna nunna kawl lawkin khawvelah nungin rawng an bawl thin a, thi mahsela an nung reng dawn tiin Pathian thuin a sawi a ni. Chuvangin vawiinah hian nung ngam turin Pathian chenchilh nun, Pathian pawl tlat nun, Pathian chakna inthuam nun nei tura Pathian kan nunah kan sawm luh a, keimahni pawh amahah kan inpek a pawimawh em em a ni. Lalpan a thu kan zatan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, khawvelin min pek hi chu retheihna, pachhiatna, khawharna, inchhirna, hrehawmna, beidawnna, chung zawng zawng chu sual avanga mihring ten kan tawh thin a ni. Heng zawng zawng la kianga mittui zawng zawng hulna tur kawng Isua nangin min kawhhmuh a. Chuvang chuan kan rit phurh nen, kan hrehawmna nen chu kawng Isua chu zawh a, kulh bing nangmahah tluk luhna chang hria kan ni a. He khawvelah hian Lalpa nun hi harsa mah sela, thih hi awlsam mah sela. Lalpa nangmah nen chuan he hring nun hi eng ang a harsa pawh a hmachhawn theih thin a ni. Chu nun harsa kan hmachhawn theihna tur chuan he mihring chakna ni lova nangma chakna nena hmachhawn a tul thin a. Chumi tura huaisenna leh chakna chu nangma hnenah awm avangin nangma hnena ta hring nun hmachhawn ngamna huaisenna leh Chakna, thil tih theihna kan neih theihna turin he thuchah ngaithla a nun beidawng ngawih ngawih te an lo awm a nih chuan an hnenah kawng dik leh thu tak hi nangin hriattir ang che. I khawngaihna Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.